eKYC a khan harsan na pakhat chu no pang beneficiary b ka khan registration ti laya puitling adhaar kan mangani chuan kha adhaar nei tu bok kha eKYC le face capture kan man tlang angai ta a du thlan tur kha ron lang ve to lo ta ni heta pohen mothers adhaar kan mang ta a ama ro chu anu adhaar le phone in link lawemo an lo in then to a anu kha om lo ani chuan harsan na kha om thei ni chu ro khol na sang sang kha heta hian eKYC hi ti kan tum chuan heti hian alo lang ta khami adhaar nei tu anu boka kha eKYC tan khan man tlang nge kha nga ya du thlan tur dang kha alo lang ve lo ta ni no pang adhaar kan man ro chuan heti hian du thlan tur kha lo lang thin ta a ma se mothers adhaar kan man awang khan hi hemi phek hi lo lang ve ta lo ta ni ti chuan no pang profile a bok khan kan lut lenga mothers adhaar ti sira 8 child adhaar ti a hian kan lu tanga no pang adhaar kha kan update ton ni no pangin adhaar anei kha angai ve to thungani chu chuanin no pang khan ama pola adhaar nei to chuan hetilaya hian 8 child adhaar ti kan me zo khan ti hian hemi phek hi lo langanga ta hian adhaar number te ming te le date of birth kha adhaar mil vek khan kan thun lut don ni kan thun lu zowa ti hian verify adhaar ti an huai mi hi alo senanga kan metanga ti chuan a fel mai don ni ti chuan beneficiary lisa kan lut lenga no pang minga khan kan metanga ti chuan a profile akan kan lut lenga ti hian alo fel ta ni mothers adhaar kha to lawa no pang adhaar kan update kha lo lang to a child's adhaar atia ti chuan proceed ki kan betanga eKYC ti na kha achunga mi khi proceed kan me nuwa khan anwai mi pol proceed kan met lia ti hian alo lang ta ni tu thlan tur kha lo lang ta ni achan chu no pang adhaar kan update to wang khan heta hian anu ni lo zong kha anu adhaar kha rem chan lo wang khan father mo guardian mo kha kan thlang to mai nga kha mi adhaar kha kan mang to mai don ani chu atiang khan nu adhaar mo registration kan ti hun laia puitling adhaar kha eKYC ta na rem chan lo chuan midang kan thlang du ni chuan tuna kan ti ang khan kan ti mai anga no pang adhaar kan update kha chuan du thlan tur dang kha an lo lang to mai don ani